Awle, ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Politics a lemchan kan bansan a hun tawh tak zet. Ram zau tha tak leh ram leilung hausa tak neih hi ropuina leh hmasawnna kawng ber a ni lo. A chhunga cheng mihringte kan pawimawh ber. Israel ram kan hria, sakhuaah leh ram hmangaihah lem an chang ve lo. An ram chu Mizoram aia te a ni. Ruahtui an dawng mumal lo. Thlaler ram a ni vek mai. Heti chung hian buh leh thlai, theirah ram danga thawn chhuah khawp kum tin an thar. An lehkha zirna kawngah lah thiamna tak tak paw chhuak ngei turin ṭan an la. Chumi rah chhuah chu ralthuam chungchangah a lo lang. An vela mite hlauhrawn an niin an chunga leng eng ram mah an awm lo. Heng zawng zawng an nih theihna hi lem an chang ve ngai lo. Politics awmzia an man chiang. Kan ram hian Israel entawn kan mamawh ngawih ngawih. Kan politician te hian politics a lemchan an sim loh chuan chau rau ek kan thai reng dawn. Aw Zoram harh teh. RK Sanga. Pu Editor chibai le. Sawt dawn vak lo mahse tunlaia Manipur Zofate chungchang hi kan thai lang ve leh lawk teh ang. Tui aiin thisen a rit zawk an ti mathlawn lovin kan chipuite khian buaina an tawh hi chuan kan vei tlang hle. Amaherawh chu tuna Mizoram chhunga chipeng hrang hrang cheng keini Zofate hi Mizo kan nihna ah hian kan hel ve ngai lo va, tih tak tak ah chuan chhim lama lai leh Mara te sawn Mizo kan ni an ti mai a, hmar lama Kolasib tlangdunga ral te ho leh Mizoram chhunga chipeng zawng zawng te hi Mizo ah hian an lungawi vek a, tawng thu ah Duhlian tawng hi an hman vek bik loh lai a, Manipur a Zofa ten Mizo hming inpu duh lo tlat hi Kan inkara a ruka khi siam tlattu a nih thu erawh kan sawi law law teh ang. A dik tak chuan Kuki tih hi tunlaia Mizoram chhunga thangthar te hian hnam dang daih hmingah an ngai tlat asin. Mizoah hian Kuki tih hi hnam peng pakhat ni ve mai se a that ber ka ring. Chuti chuan Zofate emaw Mizote tia kan lungawi mai hi kan hnam pumpui zahawmna ni ngei ang. Ralte Zo, Hmar Zo, Lai Zo, Mara Zo, Kuki Zo leh a dangte pawh hetianga chibil hming ziah kher kher hi a tul miah lo. Mizo emaw, Zofate emaw kan ni tih hi a tawk mai. Chuvangin, Manipur-a Zofate pawh khi Mizo tia an lungawi hun hunah kan inpumkhat chiang leh zual anga Meitei ho lakah khian inzahawm zawk ngei ang. Kawlnia, Aizawl South. In zaiin duhsakna chi mai vek kul e. US inthlan chu a zo leh ta reng mai. Khawvel leh lam daih ni si. Keini ram kilkhawr tak atang pawhin kan lo ngaihven lo thei si lo a nih hi. Republican candidate Donald J. Trump kum 78 chu khawvel ram ropui ber president a ni leh dawn ta. Kan lawmpui tak meuh e. Donald Trump hi politician a ni lo va, sumdawng hausa tak mai a ni mai a, ram rorelna lamah a rilrua pek ngai a rinawm lem loh. Nimahsela Kristian te leh sakhaw hruaituten amah Pathian duhzawng ngai pawimawh mi a lo nih avangin an ṭah avanga ram hruaitu ni tura lo pen chhuak niin an sawi. A kum ni se a upa lam tawh chungin mipuiin a nei phah chuang lo a ni ange, an thlang tling miau si a ni. Pu Trumpuia vanneihna pakhat chu a khingpuite hmeichhia an lo ni leh zel a, a tir lamah chuan a khingpuite hi tling ngei tur a ngaih. Mipui hip em em mai, zuitu ngah tak an ni a, opinion poll-ah pawh Pu Trump-a pawhin a phak lovin dinhmun tha lo zawka ding a ni thin. Nimahsela, a last minute ah meuh chuan khawvel ram ropui berin hmeichhe president han neih chu tiin an ngai ngam lo nge Pathian remruat vang zawk Pu Trump-a a tling leh nge nge chu a nih hi. Tunah phei chuan kum 78 mi ni tawhin a vawi hnihna turin US President 74 na ni turin thlan tlin a lo ni leh ta. Thil dang chu dah thain Pu Donald Trump leh kan ram zimte Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma hian inanna neiin ka hre ve tlat. Pu Trump-a kha a duh lotute kha chuan an duh lovin. Dawt phuahchawp tak takin an vawm a, ar chuk tui lo khawpin an sawi chhia a, a mimal zawngte, an chhungkua ang zawngte thlengin an bei a nih kha. Amah kha a fel famkim bik hauh lovang, tlin lohna leh fel lohna tam tak nei a ni ve tho vang. Mahse a thuken leh a thil tum kha Pathian duhzawng a nih miau avangin Lehlama mite khan an chelh zo lo a ni ber. Chutiang bawkin Pu Laldawma pawh hian fel lohna leh tlin lohna tam tak a nei a, a duh lotute ai mahin amah a inhre tam zawk daih ang a, mahse ram tan tih duh neia a inhriat tlat avangin beidawn ram ram hnuah hetiang hian dinhmun pawimawh takah a awm thei ta a ni. Pu Duhawma politics zin kawng hi a chhuk chho hle mai a, ertu lah a ngah nangiang kan ti thei ang. An chhungkaw chungchanga thu dik lo vawrh darin beihna nasa tak a tawk awn awn hi a ni ber mai a, mualpho taka a nihna atanga paihthlak a tawk bawk. Mahse hetia miten u chuak taka an beih karah hian amah lainatna khawngaihtu an pun phah ve tlat si. Tin, Kohhran Pathian hriak thih a nihna hrim hrim pawh hian malsawmna pawh a keng tel ang tih kei chuan ka ring ve tlat a ni. Pathian mi leh Pathian hming lam thin na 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 hi chuan a hun teah hnehna an chang tho tho thin a ni. Lalpa remruat hi chu dan rual a ni lo a ni. Bai el thlir vela. Pu Editor, ka hriat thiam loh chu maw? Zoram thar Israel kan ni tia Pathian Lalram buaipui vek chung si a, an in pakhat thei si lo hi a ni. An ni mah an tangrual thei lo a nih chuan Independent chu kan harsat deuhin ka ring. Tunah pawh Pathian biakin pui tur sak tum a ni a, an tam tawh ngaihtuahin hnatlang an tlem hle bawk si a, Tangrual ulangin thawk ho dial dial ula, mi inhip chak zawkin ka ring. Ni riat zanin ka hre ta. Tlabung khua chakma naupang chungchang kha ka rilru a awm ve reng. Thil tul lo ber nia ka ngaih a ni a, thu rawn thawhtuin thu a thiamin, a chhiartuin a thiam bawk a, dik lo ka tiin ka thlawp zawng tak a ni e. Bai Ziri. Pu Editor chibai le, November ni riat tlaia thlenga hmar thuthawh kha ka va lawm tak em? Ka lo vei ve em em thin a ni. Khuai kan lak hian kan ram leilung, thing leh mau, nungcha te mai bakah keimahni ngei hi a tuartu kan ni. Pathianin khuai te hi min puitu pawimawh em em ah a lo ruat reng a ni tih hi i hre thar ang u. Khuai te hi thlai rah leh thei rah tam tak kan thar theih nana Puitu pawimawh ber an lo ni reng mai. Haw u khuai no ei intih hmuh aiin khuai hip khawm turin kan huan leh a chhe velah pangpar chin i uar thar zawk ang u. Ka lawm e. Bai, siam tharna duhtu. Pu Editor, a rau thawh laklawh lai a ni bawk a, pau chhunzawm zut zut phawt mai teh ang aw. Naupan laia duh duh herchhuahna khawl nei ila tia duhthu kan sam zuah zuah lai ang khan zpm rorel khawla a zawn fung vuantu ni ve ngat ila chu heti hian hma ka la hmasa ang kei chuan pakhatna fur ruah tui tlak lai tak khan Kawngpui siam hna ni lovin kawngpui repair hna ka thawk hmasa ber ang. Vairengte atanga Sairang Sihhmui thlengin kawngpui khuar nasa zualah border lungvawm khatin rawra sin nen vibrator in ka chilmam tir hlar ang a, kawng laia chirhdiak awm reng reng chu JCB ka nawr fai tir zung zung ang, fur lai pawh ni se. Ruah sur lai aiin ruah sur loh lai a tam zawk daih a, a sur loh karah kawngkhuar hnawh hna runpui kan thawk nghal zel ang. Fur lai a nih avangin alkatra emaw, cement emaw kan telh hrih lo vang a, kawng tluana khuar hnawh a ngaihhran loh avangin PWD department sum pawh a riral tam hman lo vang. Tichuan District Capital panna kawngkhuar zualpui hnawh mamin furpui chhung chu Hna rim takin kan thawk ang a, tichuan awlsam tein kawngpui chhiat avanga opposition ten mipui an fuihpawrhna hmanrua kan dan chah sak a lo ni ang a, furpui zawh veleh kawngpui tha mi kan siam chhunzawm nghal bawk ang. Pahnihna, Power supply-ah mipui mamawh a san tawh avangin transformer in a zo tawh lo fur a, a vai vaia zo lo a la nih hran loh avangin. A zo lo leh thim zing deuh khua te transformer thlak sak zung zung dan ka ngaihtuah hmasa ang a, electric thim zin avanga phun leh ang thawm tam hmain hydel project lian ngaihtuah tan hun a lo inher chhuak ang. Pathumna, Zirna system ah hma ka la nasa buan buan ngawt ang. District capital leh Aizawl khawpuia nu leh pa tam zawkin an bawh sumdawng school aia sorkar sikula inadmit an tlemna chhan zawng chhuakin a tih reh dan ka dap nasa khawp ang. A sei lutuk ang ka lo duh tawk hria nge. By, LC Ralte. Mi kan sawisel dawn chuan mahni kan inenfiah phawt a ngai. Mahni chhungkua pawh chingfel thei lo hian thu tha deuh deuh hi mite zawmah kan sawi zuah zuah ang tih hlauhawm. Zawngin ama ngum khak hmu lovin a thiante ngum khak a nuihzat tih te kha kan ni palh hlauh ange. Insawisel hian tu thinlung mah a hneh ngai lo. Mite thil tih that fak leh lawmpui hian mite thinlung a hneh zawk fo thin. Vi Sailo. Chibai vek ule. November ni 11 a Zoram mipui a aw ah khan LC Ralte thu rawn ziah kha ka pawmpui pahin han tui hnih ve ka duh a. Ni e han ti nghal ngawt mai teh ang. Tun kan sorkar chu sorkar kal ta ang lo takin A tua te pawh mai hian kan beisei sang viau mai a, chutiang tur chuan kan thlir a ni ber. Thil dang chu han dah tha phawt mai ila, PWD lam hi beisei an pha dawn lo em ni aw tih turin Aizawl khawpui chhung kawng siam kawngah pawh an thawk chak lutuk lo chu a nih hi. Siam zo thuai thuai se kan tih rualin a quality pawh tha se kan duh tel. Chu chu sorkar kal tawh te aia kan beisei san chhan pawh a niin ka hria. A changtu Minister hi a hriselna a tha lo nge? Tiang a hawl bauh bauh mai a, aia viak tha tur te hi awm tak maw? A hriselna in a tlin bak mipuiin beiseina kan neih bawk si chuan amah pawh a khawngaihthlak alawm le. PWD ber kher phei chu viak tha deuhin chang ta se chu a duam ngawt ang. Kan ram hmel lanna pawimawh tak a ni si a, tuin nge chang se tih lam erawh sawi theih ka nei lem hlei lova. Bai bak vawm te pu. E khai a van ngaihnawm thin em. Awle khati zawng kha vawiin atana kan ngaihthlak ho thei chu a lo ni leh ta a. Thu thawhtu te zawng zawng chungah lawmthu mipui aiawhin kan sawi nawn leh a. Thu rawn thawh zel turin kan inngen nawn leh a ni e. Hun hman nuam leh vek ule.